ka channel clear tu te chi bai le vek ule weina chuan hei kan hmu ang hian alu tengin chhangtui lutuk tak mai kan siam le don ani hei ti hian alu chhum sa ka chhum hin to a chuan heng hi kan telanga capsicum te carrot te purun sen dhania amo pudina emo bakhor emo kan nei ang kha kan telanga ta hianin thlengkum pakata hianin maida kala a maida kan chok koi don ani maida hi kan alu chhang siam te kha kan lilu tir pop popanga kanin bual ban tir don ani maida tuya hian tiang vel hian taklu tuk lawin maida ka siama chuan ta hianin hei breadcrumbs kada treu meya breadcrumbs hi inei lo chuan chhangthawp kha grinder a her pop pop la chuanin breadcrumbs alo ni mai anga chuan ti ro kher po ngai lawa chhangthawp her dip kha man thei ni chuan hei kan alu ti kha korte kan lo khe a ti hianin kan nem sok sok anga kan nem per boy boy anga ti hian kan ti dipanga kan du chuan marcha den na po khan kan deng sok sok thei ni chuanin red chilli powder ka tela chi ka tela kan du altok black pepper powder ka tela chuan corn flour theih telh ka tel ani mizau takin corn flour kan lamdan na diklo te khain lo ti lenge artui pum khat ati koi hlar hlar na turatan khang ka tela chuanin hei kan thlai kan nei ang mo kan du ang amo kha kan du chuan beans te ka ti khan thil dang dang po atel thei ani khang kha kan tel ta thur meya ti hian hmeh pol vek tur ani hmeh koi that tur ka metlai chu ka lo ti lang vak lo me nge hand glove bun la te khan tipol te khan lo om le palanga chuan ka met koi zo a hei mozzarella cheese kha nau khat ka tela kan du chuan hei aya tam po kan tel theya cheese kha kan nei lo chuan cheese tel lo po khan asiam theya atui em thawani ti khan kutkor bun lawin kan metle thor anga chuan hei ti hian a sep tur kan siamanga abial chi in ka siama du chuan a sol tung sol te po khan du chuan kilthum nei ten kan du dan danin kan siam thei ani a sepa khan engma boina om lawa atui danin ang vek ani kutkor bun lau hian ti hian ka met thora ka ti biala ka uluk khop mai a sep ka siam hi te pon du chuan kan siam the lian pui pon kan siam the a ke mani thu ni hei heti hian lian angreng pui hian ka lo siam ta veka tuna chuan kan maida swimming pool a khan kan mang changkai to ang ta hian ti hianin maida hianin kan ko tanga alo ban ta chap don ani maida wang khan aban lai takhianin kan bread crumbs a khan kan da lu tanga chuanin bread crumbs kha kan ti bet tuar don ani kan alu chhanga khan ti chuan KFC te McDonald's te kan ngai bik to don lo heti hian atui em a asiam te hi ahar salawania o anuam to pa hetia han khoi kwal vel te hi mo
hian breadcrumbs te kha alo bet that the nan khan kan nem kwal vel ta mo ti khan ti hian hetiang hian kan siam vekanga maida tuya kanin boil tiranga breadcrumbs kan ti betle tuar anga chuan vain kan ti donya a that le na em chu ti zo sa piang hi kanangai lo ti hian hei kan kada a engma anin char lawa an chhelawa ni hei hi ti tak hian hei airtight container a te emo bur chin phui mizo chong lawin soin lo ti lenge bur chin phui a khang kan danga ni lo le ziploc bag a ti kan danga thakhat chung freezer a kan store the ani freezer a kan da che the chuan ke point hei zan khwain kada atu ka ti hian no pang tiffin atan kakang don ani hei bel te reute a hian tel kada thir bel pok nei tho ma se bel te dekchi te ka ti na chan chu deep fry a hian tel tam deuh hlek cha deuh hlek mo tling tam deuh hlek hi acha ka ti wangin tel hek lau na tur zong khan ka thluak te reute ka vor ver ani chunga kalau da tam mel deuh khan chim sang deuh khan tel kha lo om ta ta chuanin kathil frozen kha ka thla ka an sau ta bor mai ni chu tela khan aron sen uk chap phe tiang aron sen uk chap thleng kha gas kha medium a sang dewa da lo tur a ud watanga chung min lawang kan da kada ta o pakhat chu lir ta kan char le mayang abal chuang lo ti khan kan du zat kan kanganga kan bang ti kha freezer a kan la danga in leng kan nei huna te minute somlek chuin kan vakang saranga tweet tok mai kha KFC te McDonald's te angkha kan in leng ti kan chop to mai don ani ti hian khati zong kha ani le pek tun chumatan chuan tumutalin in lo changkai pui le nge ka be se lo siam ve chin ro in chir lawang isiam non tut mayang karing hian kan nem per boy anga kan an phel china hei ti hian tomato sauce ne na mo sauce dang nen te po kan du duin kan ei to me do ni tuita kan ni tuita pon lama arama achung lama hian akhal tul lawa he ti hianin cheese te tomato te tomato ka ti tomato ni lau alu in chokkoi kwal vel kha chunga hian juicy tak khana lo ma tui khop mai